Aw, kei hi Mamawite ka nia, Tuikualah kan awm a. Ka bul mi pawh hi Tuikualah an awm tho a, a hming chu David-a a nia, miin Vittea tiin an ko thin a ni. Tun ka rawn ti chhuahna chhan tak hi chu tunlai hrileng natna vel hi mahni ngaihdan te te kha ka rawn sawi ve dawn a ni e. Chulai vel chu ni ka thianpa hian engmaw vei riau te a nei em tih kha ka han zawt duh lawk a. Enge thianpa, tunlai hrileng kan inven dan hi i duh khawp hrim hrim em? A, hei nge khawvelin kan buaipui chu ni mai a, hei kan duh vanga thil rawn thleng pawh a ni lo va. Nge thil hrang hrang kan han a ka han thlir ve a, ka hmuh danah hi chuanin kan fimkhur tawk lo man ve aw tih na rilru te chu kan nei a. Tin, thil hrang hrang video hrang hrang te kan hmu a, kan rama lut leh chhuak te leh veng chhung angah te pawh eng hei tunah te pawh nimin lawkah curfew te an nei a, tunah Chutiang bawkin lockdown te an nei a, an chhunzawm zel a ni a. Chutiang kawngah chuan veng tam tak hma la chak em em an awm rual hian thenkhat hi kan la inthlah dul riau mai a. Helaiah hianin nia thil hi a pawi hma inven mai hi a tha a sorkar thu awiin chuvangin hei ai nasa leh zual zawka hma kan lak a, tan kan lak a ngai in ka hria mimal tin hi. A dik ve reng. Tunlaiah covid 19 helpline te an tih a. Khatiang link a rawn vawrh darh chiam mai a, mahse hmang fum fe leh va explore hei va eh va chhui chian a va a link a rawn dah ang chi va en chiang mang hlei lo a, helaia a a pawn lawi chin chu chu an kai tawh chu chhun an kai tawh a ti a, forward nghal zut zut hi kan tam i ti ve tho em? Nia Khatiang lam hi kan chak lutuk a. Kan panic an ti dawn nge sap tawng takin A rumor i hetiang thu theh darh a leng vak hi a tam bawk a tin Phur chi hi a pawimawh berah chuan hei kan hriat turah chuanin i Mizo ram bik angah chuanin a mi nawlpuiin sap tawng te kan thiam lo a tin vai tawng te kan thiam lo a kan chanchin thar a kan rin ber ti mai teh ang heng local channel a kan neih te i Zonet news kan tih ang te leh LPS te a dang te pawh a ni ang chu heng heng chauh hi i Ngaithla ila ti mai ang, i zawm ila, i en peih bawk ila, chungah chuanin kan rilru nghat zawk ila thain ka hria. Helai WhatsApp leh eng nge ni Facebook tih vel te hi chuanin eng nge thil dik lo dawt a tam si a, hei Facebook te phei chu khawvel a maw ti tlat ang chi, khawvel sum thlek a maw ti tlat te hi ang chi te hi an awm tam ve a, khatiang ang chi ah khan inven fimkhur hrang hrang a tha. I chi ai lo tura in kan chi ai ve thei tlat a ni, fimkhur si lo hian maw? Kei tluka hria an awm lo ang tih ni awm fahran a rawn post nghal darh chung chung hei confirm case a ni e a rawn tih nghal khawiah nge i source han tih a e chumi chuan a ti lawm han tih leh ang chi te kha kan tam ve riau veng khat ah hian tih hi chu za atanga zahnih vel bawk hi chu kan awm chho deuh zel in ka hria maw? Hriat ang tu chu kha hman zan lawk ami te pawh i confirm case a awm awm lo tih vel mai mai ah khan kan buai ta kha tiang te pawh kha thil a chian hmain thil kan theh darh vak vak ta a ni. Chutiang vel chu a ni a, i hei i covid 19 an tia aw, i tiangah te hei a hlauhawm hle a ni tih chu thil chiang a ni, khawvelin a buaipui mek a nih lai a, heng lai vela lo fimkhur lo a, lo inlak eng emaw kha thil tih chi ni lo tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Helaia hand sanitizer han siam danah pawh tlem a lo risk duh tawk leh a chemical reaction pawh a hre mang hlei lo a, lo Tih ve chiam thin hi chu a chang hi chuan a fu lo thin mang eo ka ti a, tunah te pawh hei lockdown an ti a, a then hi chuan lockdown an tih velah in chhuah nghal chak zek zek ang chi a ruk a lo va chhuak a, lo va in selfie a lo tlem a unique deuh a lo chet chak hian awm ve leh thin a maw helai te hi fu lo ka ti Kan ram tana fimkhur a ngaih leh zualna chhan phei chu hei hianin i kan hria kan hmu a, tunah chuan tlemin an strict leh zual deuh ni te pawh an hriat tawh a, i A hma deuh hlek te phei kha chuanin ih zin haw te pawh khati khanin an lo test na mumal awm lo khawsik leh khawsik lo test vel ringawt kha ni mai a, ih hetlaia ih mi in an lo inzep tlat a emaw a khati ang a en lo chuanin ih doctor te tan pawh enge a detect na tak tak a la awm si lo a, khati ang khan eng angin nge kan kai ta ang tih kha a hlauh em em a ni. Ih chulai chu kan fimkhur a ngai a, tunah pawhin sorkar pawhin nasa leh zawh zawk a tan a lak a ngaiin ka hria a, tin sorkar ringawt hi kan phut tur a ni lo va, mipui hian tih hemi kawngah hianin Tih tur tam tak kan nei a ni. Ni chhuah tam loh maw? Sorkar ina a thu chhuah anga awm mai hi kan tih tur a ni tih kha. Curfew a han puang chiah a, curfew tan hma hma in a va nin awm ve ti tawk te kha kan la awm ve leh zel a, mihring hi chu kan kim khawp mai a, a Mizo ngat phei chu chi ai ang chi deuh leh a ri a hei a group ang deuh a huho a han ri chiam chi hi kan ni ve hrim hrim bawk a, eh mi han ti chi ai a, a post hmasa nih te hi kan chak tlat thin a helai tak hi chu mithiam te rawn hmasa pawh kan tih lai a, mahni ngaihdan leh tha intih riau na inhriatna hian a rawn chhem chho lai hi chu buai thlak khawp mai a, vawinia pawh hei Monday ni vawiin hi i curfew a puan zawh tuk chiah a nia, vawiin pawh hei a then chu in lo sa te maw vai mistiri lo chhawr ang chi te kha an la awm leh tlat veng thenkhatah chuan maw tlang au in a han hnawh darh ngai an ti ang chi kha nangni kha chhuak chhuak su i in chhuah lo chuan ka rawn in chhuah chuan ka rawn hlap nghal ang chu tih a an an hau khum bian bian te pawh kha veng thenkhatah chuan an awm ve teuh a ni maw. Kha khan i tlema kan mizia chu hril deuh awm hi ka ti kei ka chu ka ning ka ta maw lai tak hi chu ka vei ve bawk a chuan thu dang a lai chuan thil dang daih mahni lawka an hman zawh tak enge Miss Mizoram hi i hmuh ve dan hrim hrim Miss Mizoram hi vawi khat mah ka en tlat lo a nia kumin hi enge mawni ka ngaisang lo phei chu ni miah lo a ka ngai lu a thin a i a mitena hei thil eng eng emaw Atanga a han demna thu ka hmuh te pawh hian a tan zawk lamah hi chuan ka tang zel a, amaherawh chu chuti teh chiamin ka ngaihlu lo nge mawni a, ka ngai eng nge ni min dek lo aniang ka ti mai hei lam ang chi events te ang chi ho hi chu. Ani le ti daih la Miss Mizoram an thlan tak 2020 hming kha i hre hrim hrim em? Hre lo hre lo maw? Ngaih ngaih ven loh lampang hi chu hriat loh ve theih khawp mai tawh. Khawzawl a ni em kha? Aw Khawzawl kha chu ti ve aw. Zir zir sang zel hi a ni tlat in ka hria khlai kha. I ka han zawt ve. Nia Miss Mizoram hi an ti fo mai Miss Chapchar Kut an lo ti pakhatin Miss Mizo Photographer Society Miss Mizoram Miss Chapchar Kut an lo thlang thul khlai te kha chu Miss hi chu a tha viau nanga chu nia a hman thiam dan lam hi kan chak leh si lo laia kan nei ṭum lai hi chu a fuh tawk chiah em tih chu ngaihtuah population hi kan population hi a la tlem a la tlem si a nia a hlu lutuk ta Miss Mizoram kan tih te pawh ih Pathian in a a themthiam zia pho chhuahna mai bakah ah mi in talent hrang hrang an nei a ih tuina hrang hrang an nei a chung ho an promote na chu a ni a helai kan tui zawng ringawt lam kha a ni lova eh mi in an tui zawng te pawh kha kan thlir a ngai a chu chu huap zau deuh a kan ti ngai a ih amaherawhchu ih. Kum hnih danah te hian ni thei hram sela tih hi chu duhthusam a ni a, a chhan chu Miss Mizoram hi in pel suau suau mai ang Mizoram ah hian tih hi a lo awm ve a, a lo awm ve te, kulai kulai chi bai lo lo Miss Mizoram, kei chu hei kan vengah Miss Miss te Chaltlang ka nia Miss Chanmari ka ni ka inti suau suau tih kha a lo awm ve thei tlat khalai kha, Bazar kua dawr vel a inpel suau suau kua kua dawr vel kua kua zawngin a inpel suau suau tih chu lo chungai chuanin tin Kum hnih danah te han ti sela, mipui pawhin eng nge ni kan dah sang anga a value kha eng nge ni a sang dawn a hlutna kha maw chutiang deuh chuan ih tih hi a thain ka hria. Tunlai bik hrim hrim ah hian Facebook te pawh a han ti ta ila Instagram te pawh mahni ngaihdan han post chhuai chhuai ang chi covid 19 chungchang ah. Nia a boruak hian kan a zir deuh bawk a tin ih a lo theih lo bawk a. He khawvel ngaihven a nih vang hian nia Mizo te hi chu a tlangpuiin thil hi kan han post chiam chiam zel a, thil eng nge ni a ti hrang chi hrang hrang Kei lo chu hriat awm lo ang ti ni awm tak hian hria aw. A Pathian thu ang zawng te pawh ni ang chu hei ka sawi tum chiah. Eng nge ni zaipawl te pawh an lo leh thuap tawh ang han ti ang chi. A ti ang a Pathian thu nena leh hla eng nge Kristian hla nena han hmeh bel te hi kan han awm leh nawk nawk a, helai ka sawi duh chu ka rilru lo reng hrin chu tiang ka lo thlir ka lo thlir kual thuak thuak thin a, zaipawl reh thuap tih te hetiang hna te hi thil tam tak a awm a ni, ih amaherawh chu ih ka ngaih eng nge ni tlem te kan sawi anga ka ngaih pawimawh zual ih mahni ah pawh ka hmu pal a ka hmu teuh mai. Zaipawl zawng zawng te pawh an lo reh thuap tawh ang tia biakinn an chawlh laih lawk avang hianin a tiang chiah te pawh khanin ka nuih hi za ang reng khawp mai a, amah chu ka nuih sawh lam ni lovin a tha vek tho a ni. Hei Pu Rokunga hianin kan hriat reng tur chu hemi hemi hla puahtu Pu Rokunga hianin heng tiang hri leng vanga zaipawl reh thuap lam hi sawi miah lo, a sawi tum a ni lo tlat hetiang em. Chu chu nia i zaipawl reh thuap hemi hla phuahtu Pu Rokunga hianin a phuah chhan zawk takah chu khawvel changkanna te maw khawvel sanna te hi a lo zual zel ang a, chung hunah chuan kan him lai ngei kan hlim lai ngei maw kan ralmuan lai ngei hianin ih kan rawngbawlna Pathian rawngbawlna te hi kan thlah thlang a, chung hunah chuanin ih zaipawl tur te pawh an awm tawh lo ang a tih a sawi tumna lai zawk hi a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, tin eh eng nge ni. A dik chiah lo awm, thenkhat hi chu Bible chang an duh lai te an la chhuk a tia a rawn hmeh ber ve a, thenkhat an lo a lo Chi ai leh thin a maw hlai tak hi chu a fu lo thin ve la chu. A hit khawp mai hei chu i ka sawi chak thin a, pakhat ka rilru awm leh deuh pakhat chu i hun hnuhnungah chuan. Hri te leng anga an cheng chi maw lirnghing chi te che hun hnuhnung a nih tawh zia te han tia i lehlamah chuan a nui zathlak lek lek thin han ngaihtuah chian chuanin i hei kum tam tak kal ta bible history a ni maw a eng pawh ni se khawvel history hrim hrim ah hianin I natna hri leng hi tam tawh lutuk. Lirnghing rapthlak tak tak thleng hi tam tawh lutuk. I hri lengah pawh tun ai nasa leng hi tam tawh lutuk. Bible thlengin kan hmu ang. Mahse kum sang tam tak, kum za tam tak a liam hnuah vawinia eng khawvelah hianin keinin kan la lu a ni khawvel hi. Kan la dam, khawvel a la tawp lo. I chu chu kan hriat a pawimawh a, i khawvel tawp hun zawk a chu i keimahnin a kan nun naktuk hi ka khawvel tawp hun a ni tih kan in kan rilru kan nei a. I Pathian tana nitina kan nun a tha ber anga kan nun hi i a pawimawh ber zawk chu a ni. Naktuk hi kan khawvel tawp hun a ni thei maw? Khalai tu a hrileng nasa tih vel a, khawvel tawp nen lo hmeh bel lai a kha i eng nge ni an rau rem rem hi ka ti hrim zawk i hei a tawng mawi lo ni lo sila maw? A rau kha chu tha tho a, a dik reng a thlarau thing i pawn a chang hi chu tha tho a. A dik reng. Thil hi kan sawi uar deuh thin a. Chutih lai kan sawi aw kan sawi zul zui a ka sawi chak deuh mai pakhat chu kar hmasa lawkah a chiang reng a Zoram tih tih a nia. Buhfai a khat tak mai a hain chuh lui lui leh scooty pakhatah pathum a han phur kual social media a hain post kual a fiamthu thawh nan a thenin an thinrim pui khalai kha eng nge ngaihdan hrim hrim buhfai alu bag tih vel lo inchuh kual vel zing dar ni tha i lo lo in line vel kha eng nge ngaihdan hrim hrim an tam khawp mai a khi ka kei kei phei chu ka hna kalna lam khi khi ang lo lai khi ni bawk sia bazar hmung kawn chho vel ani a an tam thei khawp mai a mahse kei chu nu chhungkaw pa dinhmunah han indah daih a chhung te ka ngaihven tur zia leh buhfai te pawh ka lak khawlh hnem tur zia hi ka ngaihtuah a, ka dem miah lo maw? Chhan chu an ei tur an lo inhma khuang a, an hrehawm ang tih an hlau tihna a ni mai ni. Hei tunah pawh. Selfish vang lam ai mah chuanin an chhungkua an ngaihtuah ve vang a ni mai. Khatiang chiah kha a ni mai a, lo indem tawk te pawh an awm a. Mirthei nitin inhlawf atana lei tur awm ve mang lo a, lo lei zawh khalh lai tak kha an dem chhan deuhin ka hria. Lei zawh dawn lo hrim hrim cha chu maw hetiang zawngah kha chuanin tin Mizo hi kan sual miah lo hetiang i entir nana lo lei tur pawh lo awm lo pawh ni sela i vawinia lei khawh teuh teuh selfish kan tih ho te pawh hianin an pe leh duh zel tho ang. a nei lo te chu chu ni zawk a ni an lei khawl chhan zawk kha chu i an mang ang ve a ni i chhungkua chhungkaw pa nu leh hei i kan hriang a hei kan thenawm ah te pawh kan thian te pawh an ni i chhungkaw ngaihtuah chi tan phei ho an awm phei chuanin an phi chung mai a ni an lei khawl nghal chung mai a ni khatiang khan awm ve a ni. Tunge mami mama ti nghal ang chi maw a fa a fanu fapa zawng nghal ruai ang chi kha an ve hrim hrim mihring hi chu in ang lo a panic nghal char char an kum thang pa pawh khawnge mama khawnge mama ti a lo ko ki chhuan reng ang chi kha an awm ve maw thlan mual tih lawkah hian kan thenawm pa hi awm ve a maw khawnge mami khawnge mama ti a mahse a fanu fapa kha chu a lo ko ki chhuan reng kha a lo nia kha tih chi chi ai kha an awm ve tlat mai lai chu a buai tlak deuh hlek a ni maw. Nia, nitin mamawh ei leh in leh bar lamah hian hma kan la sawn si lo lai hi engtin nge hma kan sawn ang tih lai te pawh hi ngaihtuah tham tak a nia. Chu chu kan han sawi tel duh lo a. Eh, a lehlamah chuan eh Mizoram hi tun ang dinhmunah tak tak hi chuan ram dang ngaihtuah hi chuan kan income kan nei tha bawk si lo nen eng hi nge kan dinhmun tur dik tak hi chu hun rei lo te ah tin a rawn lang chho zel dawn a. Chuvangin Pathian tak biakna tak tak nei lo hi chuan tun dinhmunah hi chuan eh Khawvel lamah hian tlan chhan tur kan nei lo, chuvangin Pathian chauh lo chu auh tur kan nei lo a ni. Chu chu chuvangin mahni inlum theuhah mahni a ih Pathian auh tak takna nun hi a pawimawh tih kha ka rawn sawi tel duh lawk a. Chuan tunlai ih kan sawi kai leh daih duh chu atheist an tih hi, atheist Pathian awm rin lohna kan tih hi thlipui hi Mizoramah hian ih a lar chho tan riau mai a kha. KTP General Conference ih Serchhip a neiah pawh ih chang recitation sawiah khan nang i awm chhung chuan Pathian chu a awm lutuk ang. A tih kha a la em em mai a, tunlaiah hei Pathian awm ring a, Pathian hi awm tak tak lo ang, hei awm a awm chhan tur ka hre lo tih ang chi te khan awm ve em em an awm ve teuh a ni, chu chu eng nge ngaih dan helai atheist han tih ang chi kan ni zatna ni lo se Pathian awm rin lohna hi lehlamah chuan chhungkaw harsatna te harsatna chi hrang hrang mahni tawrh zawh rual loh ang chi an tawn hi chuan eng nge khatinga an hmachhawnah hian sawi duh te i nei hrim hrim em han tlip zeuh tur. Nia Mizo bik angah phei chuan a khawvel a khawvel ang huapah chuanin nge thil hrang hrang sawi theih a awm ang a, mahse Mizo Mizo bik angah hi chuanin Kei ka nuih hin tisa deuh lek lek thin a. A dik reng. Keini Mizo society hrim hrim chu Christian chhungkua kan ni deuh lek a kan sawi lenna kan pian tir atangin. Heti khawp pa Pathian min awmpui a leh Pathian thu a thang lian an ni chung pawh Pathian awm la ring loh hi chu a nuih zat thlak ka tia tawng mawi lo ni lo sela han den deuh hrep te hi chu kan chak thin a. Amah chu kan dem thei lo a, anmahni duh dan a nia, anmahni duh thanna a nia. A teng te kha chu i eng pawh ni sela i ka ngaihdan ah chuan heng rilru lo awm chhan hi chu keini Mizo bik angah chuan ti teh ang i nawmsak duh lutuk vang te maw i zalen duh lutuk vang te i Eng nge ni? Phuartu awm lo a, phuartu awm lo a, duh dana awm theih. Duh dana i han role eng nge ni han play vel duh vang mai mai niin ka hria maw? I a nihna takah chuanin i hei tunlai phei chuan a lar a, i i eng nge ni Genie an ti mi? A tiang te pawh aw aw a ni phei chu Mizo angah chuanin i mipui hma te sawi ngam awm chhun deuh hrim a ni ang a, a ni lo pawh tam tak chuan awm tho ang tih kha chu hriat sa a ni a, a ni hi bikin He khatiang a sawi ngam kha a ni ta. Ani pawh ih nia amah pawn a sawi thin a, fahrah nen a chutiang khatiang a tia ih a chhuan lam ve deuh a ni. Lehlamah chuan marawh chu ama life tuna a nun hi en ta ila mi tam tak mi pangai tam takin an phak loh life a nei a ni. Chuti khawp chuanin Pathianin mal a sawm a, chuti chung pawh ih atheist ka nih kha tih kha chu. Tawrh a life hi a hrehawm chu ni mai thei a, tunah tak hi chuan e ni khat chaw chawhmei te mai mai tih ang kha chu a tawn hmel loh riau mai a, an an awm E khai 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 e e mi pangai tlang lawn ai chung daih alawm tunah te pawn a nih takah chuan maw e an nawmsak duh vang mai mai ania tih leh intih danglam tum deuh vang mai mai nakinah i an Harsatna an tawng a, Hallelujah thawt thawt mai ang. Ka lai ka pawimawh khawp mai a. Harsatna mihring hi chu kha kha an tawh takin Hallelujah thawt te pawh hi kha mahni ah pawh an awm teuh mai kha. Lai te kha bakah mihring hrim hrim hi Mizoram bik Mizo te hrim hrim hi han lut lawk ila kan rin dan hi ih a hrehawm lai chauh a aw Pathian han tih ang chi mahse nawm dawn tak tak kha hnawk ti deuh riau ang chi chung lam hnawk ti deuh riau ang chi hi kan awm ve deuh nuk mai lai chu. Hei hi nia nichin nichinah pawh ka sawi ang ka tia ka sawi ka sawi chiah ta lo a hei aw natna chungchang tunlai bik a nih chu a thil dang dangah pawh ni tho ang a tunlai boruak atangin han ti zel ta ila e Pathian thu an rawn Bible chang Bible thu an rawn hmeh bel a ni i puan in Hri reng reng in puan in pawh an hnaih lo ang. Pathian thlamuan Pathian thlamuan a thu kha rawn kuah ta a ni thlamuan chawp vel a ni. Mahse kha kha ni miah lo. Lal Isua ah khan keimahni hi kan nung em tih lai te i kan hriat reng tur chu Pathian hnathawh dan a ni. A hmasa hun lai kha a sawi fo thin hei kan titi na velah te pawh i a hmasa hun lai pawh kha i an hun laia Changkan hun lai ber a ni. Pathian an biakna leh thil engkim an hmanrua zawng zawng pawh an changkan hun lai ber a ni. I ringtu an ni. Ringtu an nihna lai khan lo thlamuan pui ve em em a ni. Pathian ni kha i Pathian rawn lan hun tur khan lo nghak hlel ve a ni. An au pui ve chiam a an ringtu nihna kha. Mahse i Pathian duh loh zawng a nun kha an thulh si lo kha. Mahse Pathian khan engtin nge rawn tih ti lai kha i nangni maw Pathian ni Pathian ni duhtute u Engvangin nge Pathian ni in duh ni? Eng angin a rawn thleng dawn lo, thim angin a rawn thleng dawn ni? A ti daih. Pathianin maw a hrem tur thu, a hrehawm tur thu zawk kha a rawn thlen daih mai ni. Ka lai ang deuh kha ni, natna hri kha rawn leng a rau tawh rap in ka puan ang chi. Kha lai kha ni lo. Kha kha kan kha kha i Pathian thuina a goal chu ni lo. Vawiin nia a hri a awm a maw awm lo emaw Ni tina hmasawnna nun, ringtu nun maw keimahni ah kan perfect leh perfect loh chu thuhran ni rawh se. I a teh tu hrang hrang an awm a, mihring chuan kan inteh tling dawn lo. Amaherawh chu keimah hian i Pathian thu a awm em? Keimah hian Pathian ina tih tura min tih te theih pa tawp a, i hlen chhuah tumin ka bei thin em tih lai hi Krista kan tlinna zawk lai chu a ni. Chu chu Krista kan perfect na lai zawk chu a ni ta a ni. Chu chu kan ngaihpawimawh ngai a. Helai lo in sawi tham mawlh a, Bible chang khaw khaw mawlh lo kuat ringawt kha ni lo. Pathian Pathian chu ka chakna leh ka in hum himna tih ringawt kha chu Lal Lalpa chu kan hria mahse Lalpa mi hriat kan nih hi a pawimawh tel ve tlat. Lalpa chu kan hre lutuk a mahse Lalpa hian chung lam hian min hre ve em tih lai hi kan ngaihtuah ngai ve a ni. Ti ringawt lai khan tawh lo. Amah ni kha mi rawn biak ngai ve. Lai ni chuan min duh mawle tih ringawt a scroll khang zai. A taka kan hmuh loh kha chuan awmzia awm chuang si lo a ni. Khalai taka kha. Khalai te kha thil awm ve thei a ni. Anmahni lampang hian han duh viau thin mai anmahni lampang hian lo duh viau loh chuan ka lai te kha a buai thlak thin a hring nun hring nun tawlai leh a chhuk chhoh na lai tak te pawh a ni ve nge khalai kha chu maw e nia tunlai angah hi chuan sawi leh sel hi te hi tam ve a ngaihdan ka ngaihdan chuan han ti anga han post tawl tawl ang chi then lah ka duh lo lo ti ve deuh che ang chi kha an tam ve riau a helai tak hi chu hei ngaihtuah ve that ve leh deuh chu ngai a e Sawi leh sawi hnu mite tana fei ki bar deuh deuh thusawi te hi a hlauhawm em em a, tunlai chuan dan te pawh a khauh tawh a, sorkar te pawh hma a la chak zel a, chuvangin fimkhur tlan zawk nan kan nun te Kristian kan nih ang ngei a, midang tana luang chhuak tur kan nih zia hi chu kan tih ve ngei tur a ni a. Leh chuan lehpekah e lo lehpekah han tih ila zawhna dang pakhat ka vei ve deuh mahse enge mi kan tih natna lampang ni loin tunlaiah zawl nei ke ka inti ve ta zawl nei chuan chuti chuan ih Pathian hian atangin thu ka dawng an ti ve thin ta enge tlai tak hi ih a serious reuh riau mai a kei chu fiamthu thawhna chi lutuk ah pawh ka ngai lo a helai zawl nei ih mi chan a inang lo ta thlarau thianghlim ka dawng an tih chuan nang chu i dawng lo hrim hrim eh dawng tur chi pawh i ni lo va tih ngawt kha thil tih chi kha a ni vak lo ta fiamthu thawh nan a lo hman lutuk pawh Nia hei hi chu ka duh vak lo a. Kei chu keimah bikah chuan engmah hi ka comment ngai lo a. Chuan chu i Pathian hnathawh hi kan hre lo tlat a ni. Zawl nei der leh der lo pawh kan thlir thiam lo a ni. A nih takah chuan eng angin nge mi ah Pathianin hna thawk maw? Hei i ka sawi hre ngai miah lo ang zawl nei a tuna zawl nei kan tih ang chi inti te pawh a ni ang chu tawng mawi lo ni se khalai kha sawi dan ka thiam chiah lo ta i hrilh lawkna lo han sawi chi ang te pawh hi. Ka awi emaw awi lo emaw hi i reaction ka pe ngai miah lo a ni. A chhan chu i ka nunah pawh hian thil tam tak a awm a, mi hriat thiam miah loh Pathian thu sawi, Pathianin keimahni a thu sawi hi i tam tak a awm avang hi a ni. Chutiang chiah chuan helaia i Pathian thu lo puang ve maw, i hrilhlawkna lo puang ve te pawh kha lo awih loh ringawt kha i Ka tih tur a ni lo, a chhan chu ka va hriatpui lo a, eng angin nge Pathianin amah a hna thawk maw? A lo dik lo le, a lo dik lo ni mai maw? Mahse a lo dik palh thauh thei. Kha khalaiah kha i thil hi lo eng engtin nge kan ngaihsan lo zawng a nih avanga i engtin nge ni tawngkam chhe thei ang ber a lo Ti nghal ringawt a hi kei chu a fuh ka ti lo. A dik chiah. Tlai hi maw? Ngaihsan zawng leh ngaihsan loh zawng kan pe na la tuk thin lai hi chu a ringtu zia lo deuh tlat ka ti ve thin a maw? Chuan thlarau lam thil a ni a. Nitin Lalpa be thin tu te kan ei khawp in chaw min pe ang che ti tu te hian buhfai ni khata lei hnem ber ber kha ni leh lo tho si lai a ngai tak ka chu kan in en chiang ve deuh hlek chu ai a. Nia zai pawl an lo reh thuap tawng han ti ang chi te pawh aw an reh chun reh tho mahse thla leh lawkah chuan kan la tawk khawm leh biakin ah te pawh kan la zai ho leh turah chuan ngaih a ni a chuvangin tuna hrih chuan sorkar thupek te hi Pathian aw ang a ngaih a Thu awi taka kan awm mai hi i kan tih tur a nia, la a ruk a lo va chhuah daw daw a, min min hmu chuang leh hnem tia video i leak out tur ang hrim a lo va ti intih vel kha a tul lem lo a ni, nihna takah chuan tunlaiah chuan unique te hi kan chak a, tirawn dik tak chuan mi tih loh han tih ang bik nih te maw ha danglam chak reng reng a hring nun hman ang chi maw a tawpah min pui theiin awm em han tih ang chi lungngai kei chu depression ka nei a han tih ang chi kha An tam khawp mai a hemi ah hi chuan ka tawng hnem a maw keimah pawh hianin ka sawi ngai lo va. Stress chi ang chi te hi a. Facebook velah chuan an hlim thei khawp mai a heng tiang ho hi tam tak hi an life pawh changkang a kan ei phak loh restaurant ang te pawh an rawn show nasa a ni. Amaherawhchu chuan nun hi lo beidawng nasa thin khawp mai inbox te pawh hi ka dawng hnem heng ah hemi kawngah hianin i i puihna engtin emaw ni a chutiang khatiang tih hi a tam khawp mai ka sawi chhuak duh chuang lo ta i hetiang a mi nun beidawng hi an lo awm leh hemi a kan hriat reng tur chu i Ka ka fiamthu in ka sawi thin kha i nge ni hei virus fakna hi kan hriat kan hria kan hria anga i a tha dang zawnga kil tin dap kual thin te beidawng chuan a tha ngai bawk virus an pan leh thin ka tih kha ka tih ang chiah khanin khawvel thil hlimna dang hi eng ang pawhin a va tlan eng va lam kual pui vel mahse la a tha ngai bawk Isua hi an an duh leh thin chumi vang chuanin i i Hun tha kan neih lai, kan la that vang lai hianin Lalpa hi vel mai ila maw? A lai teh kha kan hriat a pawimawh an sawi ve mai mai nih chu. Dik reng. A then hi chu nia KTP te pawh an dem thin a, a nia dem awm chin te pawh kan awm ang a, ila KTP mitin chi tang kha kan awm khawm ve a. Nia, mahse a KTP ang zawng han sawi chhia leh tiang zawng KTP mai mai an that che si a, an tlawm ngai tawk lo han tiang chi ang zawnga han sawi buaih buaih hi chu tlem chuan i in i kimkit ve deuh tawngkam te hi kan duh tui lutuk lo em aw tih chu ngaihtuahna a tam ve em aw. Tunlai thalai pawl SAY TKP te pawh ania maw. Pawl angah chuanin i Kristian thalai pawl chu tam ber leh mite mitfukna kan nih avang hianin a chhe lai mi nen zawng thin tih i hriat tur a ni. Chumi kawngah chuan keimahni mimal pawh hi kan fimkhur a ngai tak zet zet a, amaherawh chuan mi sawi nat zawng avanga ih kan nun kha khami keimahni pressure kan insiam tur a ni miah lo ta a ni. Kan lifestyle mihring kan nia. Ih tin a sawisel tum tu hrim hrim in dam ve a, KTP in hman vak vak a ni lo an ti a. Ih a inhmang vak vak lo anmahni pawh maw mahse engmah ni chuang lo ni. Ih mahse mi pangai khawtlang ina parawn an ti emaw ih ah mitena an Belh chu i hetiang kohhran bel te leh mi nun pangai hmang ho zel hi ni leh zel tho a ni. Hetianga i a sawi pawh uar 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 ho hi chu maw i chhungkua pawh a lak tlak lo an ni deuh zel. Nia nia a dik ve na che ni awm a. Nia inkhawm vak mang si lo a laia inkhawm te a fei ki bar zawnga han tawng hi chu thil hi chu kan ngaihtuah chiang lo hret em aw te chu ka ti ve thin tho a khi pawh hian. Nia, i Kohhran leh khawtlanga inhman thenkhat KTP inhmang em em khawtlanga hmuh tur awm ang si lo an tih thin, thlan laihna hmuh tur awm ang si lo tih a han tawng te an awm thin a, tunlaiah mi ka inzawng perfect thin si ang aw, a ti lo a ti lo an tih an hre. A changkang lo ka ti khawp mai maw. Infakna lai tur hi kan hmu leh bawk si lo a. Hei chu ka hrisel tha a, ka theih ang tawkin i tih kim vek hi chu ka tih theih ve vek hi ka tum thin a, amaherawhchu Ka nuih hi za thin a, kei chu keimah ngaihdanah chuan mimalah chuanin Kohhran tha laia inhmang emaw Kohhrana inhmang chu inhmang rawh se, kan inhmang ang. Chuanin i khawtlangah heta inhmang ve lo Kohhran KTP a inhmang ve lo te i khanin khawtlangah theihtawp an lo chhuah ve ang. Khalaiah kha thil kal kawp tur a ni ta a ni, kan inchhawk tawn ang, kan Kan hnathawhna hmun kha i a hran ve ve ni. Kan inchhawk tawn anga inkhei inkhei lovin mum mum deuhin a kal tur a ni. Maw? A changkang lo. I ei eh low class low class an tih ang chi maw? I va hmuhchhitna leh va dah hniamna lam ni lovin ngaihtuahna maw lutuk a nia hei i lo inkhei lo inkhei tur a ni ngai lo. Hmanah thlan laihna pakhatin khawngaih kha MTPO hi ti a. Aw an duh duh nan awm ang chu ka tia. Fiamthu in kan inngam bawk a. KTP in hman peih loh lai khan an inhmang char char a, an kep vek che lawm, lo kep ve la ka ti fiam thu in maw. Khatiang kha a ni mai, thil kha kan inkep tawn tur a, a in-balance tur a ni ta a ni. Chuan a kal kawp kha hetah lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui an ti lawm thin a ti ang chiah khan hetah uaimel lama Taima deuh awm a, KTP Kohhrana taima deuh awm a, an luang a Pathian an luang hmun a maw Isua Krista kha lai te kha kan man fu lo thin a, kan buai mai mai lo thil hi maw. Mi sawisel peih ve hrim hrim hi a eng nge tinge kan kal dan hi tih ngaih dan lo awm ve bawk nen maw ka pawn lam atangin kan kal dan hi a dik lo a nih hi tih ang chi maw. Mi ziak chhiar hei tia pawi te te chhiar a lo in la hre ve deuh hi pawi hetiang ah hian a pawi inhilna a tam duh thil a ril tak tak i chhui chiang lo corner tin atanga i thil chhui si lo va i helai pakhat te sawi pakhat sawi a mi pakhat in a sawi lo englo ringawt ang chi hi tam an tam ta hemi vang hian kan buai fo a ni. Tih hi kan hriat a ngai. I suap lo ngam ang u te pawh kan ti ve thei a. Sawi ve maw mahni comfort zone ah eng nge ni mahni sahimna zone ah hian i chuanin kan pa nia kan sahimna zone ah hi chuanin i saingal thi kan va thleng rap rap mai ni. Marawh chu khan pen chhuak chiah chu i ui engtin nge kan tih ang i Ar patlawm ang daih a tah leh zu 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 a ni ang deuh kha a ni ta a ni. Tu mah ni tir chhuak deuh a i chhuak khawp ila han kal nghal a u ti a mahse ka ti ang a kal tur kal tur nei lo lo ang chi kha an tam ve reu veng khatah hian maw hlai te hi veng khat in a hei inti buai lan mai lo va kal leh la va nem sum vek ang kan ting chi hi a kal tur nei lo lo hi lo ni tlangpui zel bawk a la tak a tilai takin chu ka en fiah ve deuh i chungah hi aw mipui hrim hrim pawh hi kan mimir hetianga kan awm chho ta nuk nuk hi chu inzirna hi kan inpek that ve deuh hlek a ngai tawh a ni tunlai angah chuan mi hian proof an ti a hei atheist te pawn proof an tih zel tawh hi chuvangin chu chutiang kan do theihna tura mahni hi kan in sacrifice ve a kan in chhir zau ve hi ngai ve a ni tlem. em a, i i line hnih khat chhir avanga ka hre ber alawm tia post nghal zut zut eh copy paste nghal forward chu chu a ni ang tia thu dik lo lo vawrh darh chi kha a changkang lo si tlat ta rawh khawlai hu lampang eh tlak lampang a hu chu zin ang tlat ka ti kha chu ti chi lo tuna chu biak ka nghal tuk a ka be seng lo tia mahse chhuah pui tur tih leh chuang miah lo ang chi kha aw bakah a ni leh tunlai ka sawi chak leh daih chu maw helai tunlai hei LGBQ an ti maw ka sawi sual loh chuan aw gay lesbian an tih ang chi indem rawng kai tih vel a kha kha ti ang a ih ih conference ah te pawh nen KTB general conference ah pawh maw rawn ri huk ang chi kha enge i ngaihdan ve hrim hrim kha han share ve hrim hrim tih a indem tih vel maw aw indem tih vel uai leh pah tih te An an hnawk hi ti nge hei pian thar loh vang. Ben ka chak na i rei tawh a hetiang a rawn eng lo atang hian bakah ai patil pawh a ni tho patil tuai te pawh hi ni tho ka bula awm tam turin ka duh lo hrim hrim hmai atang tawhin ka nuin ti sa tlat lo chhan chu i Pathian a siam an ni lo tlat i anmahni lo awm ve ve mai i Ka nuih ka nuih an ti zak miah lo. Tak tak hei i tuai ina fiam tun thaw te a maw a patil te pawh a ni ang chu. Hei patil phei chu vawikhat hmanah ka hnek khawp tawh lo a. I Like i sim hram hram Tak tak a nia. I ka nuih an ti zak miah lo a. Ka nei lo min ka va haw ka va haw tawp chuang lo helaia patil emaw i tuai kha ka va haw tawp chuang lo. Mahse min hnaih lo sela. I min close lo sela ka duh chu chu ni tawp mai. I tin tunlai tuai kan tih te phei chuan duplicate tawh ka ti. Bakah tin entir nana kha i conference ah te pawh thil khatiang ang recitation an rawn sawi tan lo la fuh em em a tin hetah thlavang hauh zawng lek lek a rawn tawng te pawh an tam a ni inhnialna pawh kha tam a facebook ah te pawh ka chhiar ve vek ta e whatsapp ang engkim ah te pawh. Hre leh pek khawp mai maw kuat tur chu englo chu a tha a tha khawp mai nia i hetah i engtin nge niang Doctor lampang te leh thil hriat ta ho tan chuanin an harsatna kha i an rawn sawi fiah ta a ni. I tuai tam tak chu a awm a ni hei i piantir atanga i dik lo ang chi te hei i enge enge kan tih ang. Khatiang chi kha chu an awm a ni khawngaihthlak lutuk ang chi chu an awm a ni. I amaherawh chu tunlai mi ang te chu an lem siam a. Khatiang thlavang ho an thlavang hohna thu an thlavang hohna thu an rawn post hianin a chhawr ber tu chu ti mai ang. Khatiang piangsual tak tak ni lo. Khan i tuai hei eng ani i inti tuai chawp ho hian i tan fawng an nei a, i khang ho kha kan ti pawng pawrh mai mai, chuvangin an thlavang hauhna thu ang hrim hrim hi chu awm lo sela a tha a ni mai. Bakah tunlaiah chuan maw ka ka dem ve deuh pakhat ka hmuh dan mai mai chu hmeichhe ho hian an lawm lutuk a maw, hmeichhe ho hian an ti bawl deuh ti ti maw ni ka ti a maw tian an ni an lo phur tawh sia i sawi dang deuh ka han ben deuh mai ni duh rum rum cha ai ei a bikin Tuai tuai ho ai mah chuan maw? Pasal ka ti em. Tuai ho ai mah chuan tuai ho ai mah chuan party inti pa ve deuh ang chi. Mi kei chu inti pa til lo lo ni chuan mipa ṭit in ṭit ila hnek hrep mai la ka ti mai a maw? A ni na sorkar pawh kan kha a thuchhuah siam a chutia feminist an pun zel takah chuan ASI mi sorkar hna lak force lamah pawh an tlan an physical performance chu a inang khatin a hrut rual vek ta. An lan chin zia chu maw khatah khan ASI ASI te pawh Hmeichhia leh mipa tlan thlen tur zat minute bi tuk kha a inang chiah a, hmeichhia zawng zawng chu physical an tla vek mai a, kha lai kha i en chian ve deuh hlek ngai a, feminist deuh deuh te pawh hi a that tho a, i ngaihdan te chu a theih vek a mahse thil hi zau deuh a thlir ve hi a ngai a, action kan lak hma hian enge tih lai te kha i a ngai ve a ni. Chuan enge kan thupui lah tur an hian aw thupui a vang chho riau chho riau mai a ih leh lehlamah chuan nia a ni leh tunlai phone kan hman dan smart phone kan hman dan hi enge a nghawng hi a tha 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 lam kawngah hian min hruai hnem zawk in i hria nge a tha lo lamah hian kan ngal chak zawk in i hria. Ka hre lo le i amaherawhchu chu nia kan hmuh zau a kan. Kha nang pawh kha i Tikhan i power bank nei i chawp rup. Chawp deuh rup ta ka battery I mamawh hmel riau mai a. Ka battery chiang a tam hawi awm niin tuk lo. A tam zawk heng an hmang fuh lo a ni mai thei a tangkai taka hmang ai chuan maw ai pawi tur chu ni. Mi leh chhiat a han tawk a RIP an tia kan lo tawngtai sak ange dam lo nan an awm chuan an tia tawngkam mawi mahse ka intawngtai sak lai tuk lo hi chu a buai thlak lai ni ka inhmangaih tak tak ta lo em ni. Mihring hrim mihring mihrinna hrim hrim hi mahni thenawm khawveng hmangaih rawh tihna hi Kan in pui ta lutuk lo ram ni chu ka ti a min lo tawngtai sak ve hrap la ti a ni kan lo tawngtai nge an ti mahse a tak tak ramah hi chuan a in tawngtai pui lutuk lo hi chu niin a hriat deuh ve ti em. Ni ve thin e ku chungpui chhawng ringawt ke tih ringawt ang chi kha tam ve a tam ve a ka lai in lo awlsam em bawk a a ka lai chu tumah i inhnem thei tak tak a ni lo maw an hmang tawh tih hriat tur a nia. Buai tak tak lo, buai lo nih hreh si, hman nih hreh si ang chi, hman tho si ang chi. Buai tu buai tih music video te hi an ti release thuai dawn maw le te ka ti deuh maw. Chuan chu hei kan sawi mai mai duh chu. Hun pek thiam chuan aw duh. Kan duh leh duh loh lai hi maw. I hrethiam lo nangmah pawhin i hrethiam lo ni ka hlau thin maw. Chulai taka chu. I hman chuan nang pawhin khawm hi tlai chu lo maw. Nia i kal hma te kan hre ta lo tuk em ni chu ka tia. A ding chi kha. Darik rual chia i han bual ta daih ang chi te maw inkhawm tur han siam chauh ang chi te. Dar non ve. Sutiro a dar rih chia i bual ang chi. Sim a tha. Sim a tha khawp mai a. A tla hi changkan a riau hriat mi zawng zawng thut tawh hnua champion no vat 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 va kal vel a kha nuam an tih chi te hi ni ve tlat pakhat a ni mihring hi chu a inang lo leh tlat thin a. Tichuan kan han inkawmna te pawh mahse midang chuan an khawih thiam ve lo maithei pakhat chuan a khawih thiam anga a ti ang thil zawng zawng thiam ber ni in hriat tlat a ni ka tel lo chuan an khawih thiam lo ang an tih a ka lai che kha a lawmawm ve riau a. Video call in lama a group video call hi kan rual khawp mai helai ah hian enge chah duai nen group video call hi a tha lo riau hrin a tei nem a group video a tha lutuk zawk a helai hi a ram hnuk khawih thil an sawi chhuah em em kan nei a awm ka tia i tin hei khawvel changkang a a lawmawm phian ka ti kei chu video call te hi a nuam a thian inkawm ngaih tak tak te kan nia i mizo te phei chu kan sawi leh kan sawi hnu. I tunangah thuawina nen inang an han tawm a, khang karah i intihhlimna a ni mai ang chu. Ani kha a lo awm thei a, a lo awm em em mai a ni. Whatsapp nih sim tu pai zu chibai bu khiau i duh lo maw? Lo duh a, pawisa pek ka duh a maw? Cheng tir ka chu ning ka hria a, mahse cheng khat kir leh tur kha i duh lo mi. Tunang kha tih zawng kha ka rawn i inkawm ve na, ka rawn tunlai trending leh thil zawng zawng kan ngaihdan ang chi. E ka rawn phawrh ve ania min lo hrethiam hrang ula e tu maw ni kan ngei vanga va sawi chhuak kan ni lo a chuvangin i kan ngaihdan ve te i a tha zawk ang em aw kan ti avanga rawn sawi ve mai kan ni a chuvangin negative point lampanga min lo ngaihsak lo turin ka rawn chah duh cheu a chu mai piah lamah chuan tunlaiah hian i natna hri leng lar tak mai hlauhawm em em mai covid 19 a A lar em em a, chuvangin lo inveng tha la, lo fimkhur la, nikinah i la nui duh anih chuan tunah hian i hrehawm hmasa ka ngai, inkhung inchhungah inkhung tam la, hrehawm hmasa la, hrehawm tuar chhuaktute chuan a tawpah hnehna an chang thin a, an hlim thin tih kha i hriat vek kha kan sawi ngai lo, chuvangin kha kha kan han tipna ni mai teh sela, eh chuvangin kar lehlam emaw thla lehlamah te chuan eh football emaw Pathian biakna lamah te pawh hla kan zir leh thei ngei tura kan ngai a ni, duh tawk phawt ang aw.